Biakin sak bul tan a ni vawiin hi ban khur bul tan nan ban khur laih ni se tih a ni a K three P pavalai leh kohhran hmeichhia te chuan tunah hian kohhran committee chairman in bul tan nan hun serh a hmang lawk dawn a ni. Tangkarua hi ka ta a ni a, tangkachak hi ka ta a ni tih hi sipai hotel pa chu chhuak a ni. He inropuina hnuhnung zawk hi hmasa ai khan a nasa zawk ang, sipai hotel lalpa chuan a ti. Tin, he hmunah hian remna ka thlen ang tih hi sipai hotel lalpa thu chhuak a ni. Genesis bung 28 ah hian chang khat thu pawh a tling lo. Tawi te hi ngaithla leh zuk ila. He hmun he hmunah hian Lalpa chu a awm ngei mai ka lo hre si lo va, Jakoban a ti a. Heng thu te hi han tarlang hmasa zuk ila hei a tawngkam tawi te han hmang leh ta zuk ila. Hei kan biakin sak turah hian ngaihtuahna kan hmang hlawmin ka ring a. Sum thuah te pawh kan biakin sak duh ve te tha a, kan sum thawhkhawm te na tlin in a lang viau lo a, amaherawh chu hei synod lamah te pawh dilna te kan han ti kal dawn a, hei kan beisei ang te kan hmuh kan hmu thei a nih ngai chuan nuai sawmli sawmnga dawn lai te tanpuina kan hmu thei a nih chuanin biakin ropui tak te pawh kan din ve theiin a rinawm a, chutiang tur chuan tawngtaina nen eh. Ngaihtuahna pawh hmang chho zel na tin hei vawiinah pawh kan chhuak tha dawn khawp mai a kan bul tanna ah eh Pathianin min hip khawm thlarau thianghlim hip khawm te pawh kan ning ka ring a eh phur takin saila eh biakin te hi biakin sathe kan awm te hi Lalpa malsawmna leh van neihna a ni mi tam tak ten biakin sak chak ngawih ngawih eh sathei lo te Lal Davida te ngei pawh an nih kha eh vawiinah hian sawi duahna hun a ni lo va amaherawhchu engemaw te kha rawn sawi tlat. Tawngtaina hun te han hman takah chuan tulin ka hria a, ih committee na atanga rel pawh a ni lo a, urhsun taka han buatsaih pawh an lo nakinah lungphumna te chu pastor hovin emaw a ti tur a ruat ten urhsun zawkin nakinah a ban phun dawn kan la tling a, vawiinah chuan kan hnatlang kut thlak hmasak berna tur biakin rel tura a nih avangin tawngtai inkhawmna atang ten thahnem ngai thenkhat ten an rawn sawi a ti hian. Hei kan han ti ta nawk nawk a ni tih kha inhrethiam tlang ta in a tha awm e. Pathian hnenah lo tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pa duh tak min hmangaihtu, helaiah buhban tlangah nangin kohhran ho te i lo din a, kan pi leh pu ten lal te tih duh dahna nasa tak te pawh tuarin kohhran hi i lo din a. Chung eh chung kal zelah chuan keini thangthar ten vawiinah helai tlangah hian eh biakin te pawh kan lo sa tawh thin a, kan sak hmasakah te harsatna hrang hrang avangin eh thlipui tih hriat te pawh vawi tam tak kan tawk a, eh chung hnuah mi thahnem ngai te avangin vawiin ni thlengin biakin chu lo la ding zel a ni nangmah awmpuina hnuaiah. Tunah hian hei kan biakin te thar tha zawk te sak beiseiin huphurh tak chungin ruahmanna kan siam a. I Bible thianghlim kan hmuh ang khan tangka leh rangka chak te engkim mai hi nangma ta a ni a, nangin i tul i tih hmun apiangah in lo hmang mai thin a ni a, vawiinah pawh hian biakin thar tha zawk leh ropui zawk a hlui aia pawn lam mit hmuhah pawh ropui zawk leh tin thlarau thianghlim awmpuina hnuaiah biakin tha tak kan tun din leh theihna turin nangin min hruai la, tin. Synod lamah te pawh tanpuina te pawh dil kan tum mek a, hengah te pawh hian tluang taka nangma hriatpuina hnuaiah heng te pawh hi tluang taka kal zel theihna turin nangin min hriatpui kan duh a, vawiinne hei ban khur te lai turin kan lo pungkhawm ta a, intihpalh theihna lakah te pawh nangin min veng la, hlim leh phur taka vawiinah. I biakin sa zel thei turin thahnem ngaihna te, inpekna te pawh nangin min pe zel la tin, chhung lam leh pawn lama i malsawmna tinreng min vur tur pawhin i khawngaihna kan rawn dil a ni. Kan zavai hian i khawngaihna kutah kan inkawl tir a, heng kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Bul tan dawn che. Aw an check tan a ni tunah hian an lai tan a ni aw okay kan hotute I lo ti lutuk nge aw biakin sak bul tan na ni tur kan khur laih a ni a ktp kohhran hmeichhia pavalai pawl te leh kohhran mipui remchang piang te hei kan insawm a pavalai hruaitu te van ri nawk nawk tawh mai a ni. Tha deuh asin. Vawiin hian November ni sawmthum thla sawmpahnih sanghnih pahnih pali te buhban buhban kau siam in hei biakin biakin sak thlan turin hnatlang a vawi hnatlang ko a ni a. Kan tha tlang tha hle a ni. Hei helai mi pawh hi tang khawp mai. Kal kual phei zel dawn ang. Hei kan thawk tang hlawm khawp mai. Tihian biakin hualin kan siam a laihna tur saw lai pawh saw kan awm a ni. Hei lam chu awl deuh ni hi Thu zawng bawngah khuan lei a chu ho an mai thei a. Hei lampangah chawhmeh tur tui dawn khawp mai.